ole clear tu te kalolom le vek chuwa tu chuma chuanin news poimo tak mai haron om tlat mai hei hi leilama chuanin mi tam takin an va han ti tha em an fak om ngei mai an ti sup sup mai ne kan en chawanga hei tu la in hong zari somli lar khop maya kan chiar chiang dor ni zalen news sen ron tarang kul maya fast cry dor khar turin ngen an ni ron tia April nili sani somni panga Kulikawn Branch YMA in anveng chunga first cry dor khara ti top turin dor nei tu te an ngen ta ron ti kulani Kulikawn Branch YMA in dor nei tu te hne na ngen na lekha an pe ka tarlan ani danin rui hlo tam tham tak man na Henry lal biak zinga telve chu poi an ti thu le abar khai tak zet thu an tar lang in chung chang hi Kulikawn Branch YMA Executive Committee chuan uluk takin angai to hnuwa Kulikawn veng chunga om first cry dor hi veng chunga om zui zel lo hi Kulikawn veng tan le in chung ko tan athazokin kan hria a Kulikawn Branch YMA chuan in dor hi ti top turin kan ngenin kan hriat tira che ti in an ta lang bok karon tia Kulikawn lampang hruai tu te ti tha khop mai hei hi tam takin mo an fak ngal khop mai fak pon phu ni en pon is se helaya ron zia hi kan sir leang first cry dor ti top turangen na kapi Kulikawn Branch YMA mingin sibei kabu ka che tun lai in chung ko athil thleng ram mel ma le kan ram min run chemek tu rui hlo tam tham tak man na Henry lalbiak zinga tel ve hi poi kan ti in min bar khai tak zet ani in chung chang hi Kulikawn Branch YMA Executive Committee chuan uluk takin angai to anuwa Kulikawn veng chunga om first cry dor hi veng chunga om zui zel lo hi Kulikawn veng tan le in chung ko tan athazokin kan hria a Kulikawn Branch YMA chuan in dor hi ti top turin kan ngenin kan hriat tir a cheu Kulikawn ti kul maya helai hianin Kulikawn Branch YMA in an veng chunga first cry dor khar turin an ngen ani aron ti rup moya ne tu na kan siar kha ani yang poni se Kulikawn lampang khotlang hruai tu te an Huaisen khop maya hetiang tur hi ti lo thein lo ni Christian rama kan rin lo dewin mo kan be sei lo dewin khati khan number 4 te hong engamo zat hong zali chuang an man rup maya ne ya khami chungchang a khan hetiang hian Kulikawn Branch YMA ten thu chonon siam hi an fakom khop mai hei mizoram chunga hianin tun ang deu mo enge hausa deu si amaro chu enge an hausak chan engna tho nge an ni ti te po han chui do na chui thei om si lo mo na thok em nei si lo wa na tho em nei si lo wa hausa via wang chi te tam takina an rin le lang chi tam takin an om treu mai nei hai zor kha chunga hian chu wang chuanin tun truma Kulikawn Branch YMA te na an thuron chuate mo ngen na an siam hi a tha tek khop maya tam takin an support ngal em mai nei chu wang chuan kutling lawa sumlak lua hetinga dam doi lo tol ruang chi te hetiang hi an omari chuan thu nei tu te an rek zel don an te kan tiang mo an man zel don ani ti kha chiang loi mai nei hetianga hianin thu nei tu te kan lo support a thei chen a chuan kan lo tran pui kha a poi mo tial dor ani ti kha a chiang reng bokani heng poni se hei henglai hianin Kulikawn YMA in ma an hruai chane Central YMA in rol lo khram se sarkar nen rantia Huaisen takin Kulikawn in bul an chana an fakom tak zet atop thlenga rui lo do zel turin tha lo khram sela rantia poni sela henglai te po hianin aron sina sakhop moya Kulikawn nge veng changkang tian hriat te rantia fak pori se om via mani heti ang hianin hausa le re thei in kara po da nang takin thil kalpui zel sela engkim hi atha chho zel podari no mari ani lawa tema an ngam zonge bo mo har save tak te laka chau kharin in lak vung ang chi te hi thil om thina ni heng te hi om to lo sela hausa de ole ka ngai pon da na bo chi ani chuan rik deuh thak kha poimo via bani a hausa le re thei ang khata hrem ngam sorka le YMA kan mo tak zet ani an thil ti phuang zelin roi hlo zuar te hi abikin man fu an ni in dan hi a hrem nan ti nep thin dan siam tu te hian tam tak tual that hrem na tluk thei tura
shem na chi an dia an mi hring pui tenu na tam tak suat thei tu ani te lu nen ron ti tok te pon omania anh pon ni se Kulikawn Branch YMA te an ti thakop maya eng tin nge akal chho zel don mo tu na aron zia china chuanin first cry dawr khar turin an nge na ron tia chu mai pe lama Kulikawn Branch YMA veng chunga khan first cry dawr hi omlo se ti kha an thuron chu hi ri boka thak khop maya vai kha kan sian don leang first cry dawr khar turin ngen an ni April nili Kulikawn Branch YMA in an veng chunga first cry dawr khara ti top turin dawr nei tu te an ngen ta Kulikawn Branch YMA in dawr nei tu te hne na ngen na le kha at pe ka ta lan ani danin rui hlau tam tham tak man na le Henry lalbiak zinga telve chu man na Henry lalbiak zinga telve chu poi an ti thu le bar khei tak zet thu an ta lang in chung chang hi Kulikawn Branch YMA executive committee chuat uluk takin angai tua hnuwa Kulikawn veng chunga om first cry dawr hi veng chunga a om zui zel lo hi Kulikawn veng tan le in chung ko tan a thazokin kan hria a Kulikawn Branch YMA chuan in dawr hi ti top turin kan ngerin kan hriat tir a che ti in an ta lang bok ron tia an Huaisen khop mai poni se enge in mu dan khalo seilang vele hrim ula mo tam tak chuanin lo lo to ke mo an ti ma hle maya hetiang tha chu ti to kha tam tak anom ka ringa amaro chu atam zok chuan hetiang thak hian che zel sela hetiang chin dam doi tol ruk chi ang chi hi an re deuh duakin ka ringa ni an ti hial ka ring ai poni se first cry dawr khara ti top turangen na Kulikawn Branch YMA mingin sibei ka buk a che tun la in chung kwa thil thleng ram mel ma le kan ram min run chemek tu rui hlo tam tham tak man na Henry lalbiak zinga telve hi poi kan ti in min bar khai tak zet ani in chung chang hi Kulikawn Branch YMA executive committee chuan uluk takin angai tu hnuwa Kulikawn veng chunga om first cry dawr hi veng chunga om zui zel lo hi Kulikawn veng tan le in chung ko tan a thazokin kan hria a Kulikawn Branch YMA chuan in dawr hi ti top turin kan ngenin kan hriat tir a cheu ti khul mai ania leilama chuanin a lobum hongfong ani enge rilwalan dan khalo sei ula Kulikawn veng mo Branch YMA te hi anin dikna tak hi an van dikna tak hi an du ani ti hi a chiang rangani ti to khatam tak anoma kha enge in mu dan dik tak kha comment lama kha lo soi vele ula tam takin azu zile mai om sia hetian an ti a mi ho sadau hi chu an no ngam ngai lo ni an ti sup kara hetiang thuan hriat hi chu ha dam thla khoi me ne mi zo te habi takin kan tam lo kan ti thin kha mi zo thalai tam tak hi rui hlawina ei chemek khatiang ang ai chiat khat enge hmong an ti chuanin mi zo nam kal zel tur kha na sa takin a hmong thlat me ne chu ting ani wang chuanin tuna Kulikawn Branch YMA te ran thuron chuang chi te hi Branch YMA tin hian in chuangam ngal thak zel sela thil hi a fel viewin rin om bokane eng poni se Kulikawn khotlang hruai tu te han ti tha khop mai an charo pui khop mai fakan phu hlia le ani enge in mu dan dik tak ti lai kha in lo thai lang vele dol ne